ka channel thir tu le nga thatu song song te chi bai vek ule pathian hi tharau chawin emo a in pona tang chawin emo kan hu thei ti hi ring tu song song te na kan rin dan ani ma se ring tu te tan chuan pathian hi kan naya om renga he kan mit nge hian kan hu thei ani mathaya bunga changre ta chuan I suan thinlunga thiang hlim te sun enga thole pathian an la ngudon sia ati he thinlung thiang hlim na hian sol nei lo nun chawa kok lova pathian lam hoin nun akok so kani kan thinlung chu freestyle ru anga thiang hlim le pathian ngei sak alo ni huna chuan kan bai sei lo lamatangin ama chu kan thretan thina pathian chu kan lo mu thei reng don alo ni ole he video hi to thleng min lo clear sakla pathian in itharau mit ati war ngei kan bai sei ani pathian omring lo atheist tena pathian omanrin lo chan ber pakhat chu ama pathian hi mule khoi theya a om lo hi ni atheist pain christian pa chu he zo na he zo ta pathian in an puya siam cheu si chuan enga tinge in mu thei si lo tin asiam tu ber mu theya om le si lo chu a ha thiam che lo ani mihring te hi midil chhut le eng kim mai hi fin fia du na thinlung puthin kan nia isu zirtir thoma me po khan amit nge ya muwa akot nge ya khoi ma lo chuan isu kha thole ti oi tum bo lo ani kha hetiang mi kan ni wal hian kan scientist chon vor tam tak fin fia na phut plat thin mi te hian pathian omrin harsa an ti hle thin reng ani pathian omring lo te zinga mi albert einstein nge po kha judami ni ma se sa kho nei lo pathian a ome a om lo be po ti suang lo agnostic an ti te singa mi alo ni ta ni tuilai rap nun ani per mai ni chu thutlung lui hun lai te ka chuan pathian hian a mel eng tilang lo ma se mai al angte chhum angte na in lar thin kha ni ya tun hu nai ro chuan pathian hian atul ati to lo ni ange hetianga pathian in lar na hi mu tur le soi tur om ta lo isu hi tun lai ate po hian run in lar zeu zeu ta sela chuan ama oi lo fa an om lo ve ma se chutianga ti chu pathian thil tum ani to si lo chuti ni si chuan pathian hi mihring te hian kan mu thei lo kan ti mai don em mi niang o ni mai ro se tin chan rem viau ma sela o dia kan chan main heti zong hian han thlir vele photang miang genesis bung khat chang som ni paruka tanga som ni basaria chuan tin pathianin kan an puin keima ani ang takin mihring siamila anni chu tui fin ri ta sanga chunga te chungleng saka chunga te ran chunga te leisung zong zonga te ran nung leya bokwa ka kal zong zong chunga te thu inai ti rangu atia ti chuan pathian in ama an puin mihring asiama pathian an pui nge inani asiam ni mipa ale mai chia asiamani ati tin mathaya bung som ni panga chang som lia chuan isu nge in ti tak mevin ka hrila cheu heng ka unau te berte singa mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni ati bokani chu wangin kan mi hring pui chunga kan thil ti piang a thaimo thalo emo poni se direct takin pathian chunga ti kan lo ni reng mai ti na ni chu lalpa ka mangai che ti tuk tin mai la pathian in ama an puya siam kan mi hring pui te kan huata kan mil thei si lo chuan pathian hi kan mangai tak tak ani kan ti thei don em mi luka bung som pakhat chang somli pakhata chuan nima sela achunga thil om chu mir thei ne na pe ka tan mang ro ti chuan ngai te u in tan engki mathiang hlim to ni nangni farisai te u in chunga pike pudina te parti te thlai din reng te soma pakhat in pethina felna le pathian manga ina chu in ngai tha si thin nima sela chung chu sin in ti turni ati chu wangin pathian tan soma pakhat chung rui ruin tholom tam tak tho thin maila kan mi hring puite kan ngai tha le si chuan felna le pathian manga ina ngai tha kan la ni reng thau ti na ni chu pathian in ama an puya siam kan mi hring pui huat na chu pathian huat na kan mi hring pui soi sel na chu pathian soi sel na kan mi hring pui an chelo chu pathian an chelo na alo ni reng mai pathian hi huwa demo soi chia demo an chelo emo iduem ti taila tu man du e kan ti ka ring lo ma se a an puya siam
kan mi hring pui te ro chu tianga ti chu kan thre le si lo Bible chuan kan mi hring pui chunga kan huat na chu Pathian kan huat na alo ni reng ati ni chu tiang ni lova mi te chunga isa ngai na chu Pathian ip mangai na alo ni renga mi te chunga i khongai na ilan tir chu Pathian ip mangai na alo ni renga mi te itan pui na chu Pathian ip mangai na alo ni reng mai ni mere theide nu ni tling Mother Teresa khan ti hian asoya kami to tu po mai hi meldang lampu I su anni ati ani kha chuan Pathian a muni tin thin ti na ni chu Pathian in an puile ama ang takin mi hring te hi asiam ani ti hrethiam tu chuan Pathian hi meldang lampu in kan muni tin ve thei don reng mai alo ni kami hring pui mela Pathian mel ka mu ve thei una chuan ka huat em chunga po ril ru tha ka pu ve thei donga ka huain ka soi chengam to lowanga lom te ka lom pui ve thei donga tap te ka ta pui ve thei doang tan pui ngai ka tan pui ve thei donga tu ma ka pusit to lowanga Pathian ka mangai na chu atakin kalantir ve thei doang visual ber mela po Pathian ka mu ta si chuan ka khovel azang khai pha nge yang le Pathian mel butur hian supernatural vision amo Pathian in thil mak tak a thlentir amo angai san lawa Pathian om thei tura kan thin lung kan khong ani chuan kan che vela mi te mela Pathian mel alo lang chhop ton alo ni eng po ni se ama tak Pathian nge hi chu he khovel tak sa hi chuan labu thei lo mai la he khovel kan chhuwa san huna chuan kan labu ve nge yanga chu hun a thlen ma zong chuan kami hring pui tu po mai hi a an puya siam ka pu le khoi thei tura Pathian in narna anga pomin an rong bol sak mai hi kan ti tur chu alo ni e I tong ta yang o lalpa ni tin nangma pu thei tur chain kamit min ti war sak se thinlung thiang hlim le nangma ngai sak na nun min pe ang se I thil siama te kan mi hring pui te mela te I mel kan mu thiama nangma kan manga izia kan nan tir theinan kan tharau mit min ti war sakang se lalpa kan bulai omran thina wangin lom thu kan soye I swapingin amen I tak mevin ka khila cheu hen ka unaw de berte zinga mi bakhat chunga in ti chu ka chunga ti inni thinlunga thiang hlim te chu an enga thole Pathian an na modon sia